Inkhawhar ka hlau bawk sia. Rawn let leh vat rawh ka inti deuh sap sap hlawm bawk si hei. Ka rawn let leh nghal a nia. Prologue. Lo kal ve lo mai rawh, ka tap pur a. Ka mittui luang chu min hruk sakin min thlem pah sup sup a. Ka lo haw leh vat dawn alawm, chu mi hma zung chu min lo nghak la. Khawiah mah lo kal bo suh aw, a tih chuan lu ka thing nak nak. Ngati ngei kal bo dawn a, ka ti leh hram. Ka kal bo dawn hleinem, lehkha ka zir lawk dawn a, ka lo kir leh vat ang. Ka ti am a che, a ti leh sup a. Ka tap pawh ka bang tawh. Tak tak maw? I len hunah ka nupui ning a, chuan kan pahnihin kan awm dun char char tawh dawn nia aw. Tak tak maw? Mahse engati nge i nupui ka ni ang? Ka ti ha a. Ka hma mipa ding chu ka en chho va. Kum riat chauh ka la ni a, ani thung chu kum 15 a ni tawh. Kan pahnih hian nupa turin Pathianin min siam alawm. Chuvang chuan ka nupui nih ngei ngei ngai dawn a, chu chu i duh lo vem ni? a ti leh sup a. Duh e, mahse la reng em le? ka ti leh niah niah. Rei tawh lo vang, chu mi hma zawng chu mipa tumah lo hneih lo la aw. Keimah chauh mipa chuan i hneih thiang a nia, theihnghilh lo la. A tih chuan thuawi takin ka lo bu nghat nghat a. A nu leh pa ten an lo koh chuan ka sawi kha hre reng rawh aw, ka lo let leh vat ang. Hei hi ta tura ka lei nia, lo ti bo miah suh. Min ngaihchang apiangin hei hi i lo be thin dawn nia. Tichuan i bulah ka awm angin i hre mai ang. Ka kal a hun tawh a, kan inhmuh leh hma chu dam takin lo awm thin ang che. Dam takin i lo awm ang tih min tiam rawh, a tih chuan ka intiam e, ka ti sep a. A nuin a lo koh leh vang chuan hmanhmawh takin a kal a, ka en zui reng. Ka mittui tla tur chu ka hru thuak thuak a. A thi min pek chu ka hum ran bawk. Nu, ka kal aw, ka ti lang lang a. Awle, fimkhur la aw. Chuan tha takin i hna chu i rawn thawk dawn nia, duhsakna ka hlan na che, a ti a. Ka kal chhuak nghal a. Vawiin hi ka hnathawh ni hmasa ber tur a ni a. Tlai ka hlo vangin ka kal hma hle. Ka pa erawh hna lamah a kalna a rei tawh. Ka pa hi contractor a ni a, ka nu hi inah a awm thung. Ka hnathawhna hmun tur chu ka thleng a, ka thi awrh lai chu ka khawih zeuh a, ka thaw chhuak deuh ham ham phawt a. A chhungah chuan ka lut a, mi an lo tam tawh hle, hnathawk pakhat chu hnathawk pakhat chu ka ko ding a, Mister AB assistant thar tur ka nia ka tih chuan Anih chu mawle min lo zui la, i awmna tur hmun ka lo hrilh ang che a ti a, ka zui ve vat. Hetah hian aw chuan thil pakhat kan boss hi duh khir deuh a nia i fimkhur dawn nia a ti a, a kalsawn zui nghal. Eng ber nge ka tih dawn ka hrethiam loh hle. Chutia tih ber tur ka hriat loh lai chuan pen ri khap khap thawm ka hria a. Ka hawi chhuak vat, mipa hmeltha zet, lian leh sang zet mai hi ka lam panin a lo kal a. Nang hi em ni hnathawk thar tur chu? Nel awmna tel miah lovin a rawn ti a, chhan mai nachang hre lovin ka lo en reng, ka hmuh tawh hnu ang tak zet. Ka tawng chu i hria em? Nin hmel zetin a ti leh hmawk. Ka inthing harh vat, ka inthing harh vat a. A aw ni e, ka ti bah nak. Ka office ah rawn lut rawh, a ti leh hmawk. Min kal pel nghal daih bawk. Ani kha ka boss tur chu ni sia. A hmel nel awm loh zet te kha. Mahse hmel tha tak zet. Mizo mipa kha tiang te ka hmel tha kha ka la hmuh awm pawh ka hre lo. Eng nge maw ka ngaihtuah le? A viau suh, i boss tur a nih kha, tiin ka inhau ru mawlh mawlh. I fimkhur loh lutuk avain dil lian tak kan chan tih hrim, a rawn ti hrawk. Ka lo ip chawi. Eng nge tih dik loh ka neih? A sawi ang zelin ka ti a, tunah dil pakhat kan chan a. Theh lut tura min tih rual rual khan ka theh lut nghal a. Tunah ka thiam loh a ni leh si maw? A fair hlawl lo. Sir, theh lut tura min tih rual khan ka theh lut asin, ka ti sep a. Thinrim zetin min rawn melh. A mit te chu sen rum a, en pawh ka en tha ngam lo. Chuan ka thiam lo a ni tihna maw? A ti hmawk. Aih, ni lo, ni lo, chutiangin ka sawi. Chutiang a sawi ka chutiang chutiang a sawi ka tum lo, ka ti nawk nawk. Thleng nawn tawh suh se, chhuak vat rawh, a ti leh hrawk a. A office atang chuan ka tlan chhuak nghal dawr dawr. Washroom ah kal tlangin toilet ah ka lut a, ka tap chhuak deuh hawk. Engtik lai pawhin min vin a, Hetiang reng reng chuan ka tuar thei lo vat ang. Ka thi awrh lai chu la chhuakin ka khawih neuh neuh va, Engtikah nge kan inhmuh leh ang, ka ngai che, tiin ka tap chhuak hlawp hlawp a. Ka naupan lai chu ka mitthla rawn lang zut zut. Fahrah inah ka awm thin a. Khatih hun lai khan ani kha lo kalin nitin kan inkawm thin a. Mahse ni chu kal bo va, kan inhmuh leh vat tur thu sawi bawk. Mahse tun thlengin kan la inhmu leh ta miah lo va, a dam tha ngem, nupui a nei tawh ngem tih te ka inzawt thin. Khatih hun lai kha ka la naupang em a, ka duh ni tih ka la hrethiam lo. Mahse tunah chuan ka hrethiam tawh. Hrilh turin khawiah nge awm tih tak ngial pawh ka hre si lo, ka la nghak reng chu ni hi. Nangmai ni tak zet em? a ti sup a, hrethiam lo zetin ka lo melh. Nana, a tih leh tak supah chuan mak te zetin ka melh. Min hre tawh lo em ni? I captain kha i la hria em? Nitin nangmah hmu turin ka lo kal thin kha, a ti leh a. Tawng nachang ka hre chuang lo, ani hi ni tak tak a maw? Captain, ka ti sep. Aw, keimah i captain kha min la hria tiraw? Min la theihnghilh lo ni tiraw? a ti leh a. Tinge i lo let har em em a, ka lo let vat ang i tia, ka lo nghak reng che asin, ka ti ṭiau a. Ka tih palh, ka lo let hnu khan i awmna hmunah ka lo kal hmasa ber asin. Mahse awm tawh loh thuin min chhang a, ka zawng nasa lutuk che. Mahse ka hmu thei bawk si lo che a, ka hnaih takah i lo awm reng a, ti supin min rawn kuah a. Ka lo kuah let ve vat. Khawiah mai kal tawh lovang tiraw, min kalsan tawh suh aw, ka ti a. Ka biangah mittui a luang thla ngei ngei bawk. Ka kalsan tawh ngai lovang che, ti supin ka chhip samah a fawp vang vang a. Eva Lalhmingmawi, hmeichhe hmeltha leh fel tak, Fit ngalin chi sarih a sang. Fahrah ina awm laiin nupa fa nei thei lo te chuan fa atan an la a. Nula fel tia veng chungin a han sawi hial a ni. A naupan laia a mipa duh em em mai chu a nghak char char. Abraham Lalrintluanga, mipa hmeltha leh chhe lo, fit ruk leh inches li a sang. A chhungte leh thian hnaite bulah chuan nelawm tak a ni a, midangte lakah erawh a nelawm lem loh thung. A naupan lai atanga a hmeichhe hmangaih chu a theihnghilh thei lo va, amah vang chuan ngaihzawng pawh a nei lo phah hial a ni. Bawihte, hetah lo kal teh, ka nu chuan a ti a. Ka thutna atanga thovin ka nu lam chu ka pan vat. Enge ni ta? ka ti sep a. I pa nen kan chhuah ngai a, inah hian lo awm rawh aw. I ni kha zual thut a ni awm a, kan kal vat a ngai a, zaninah kan lo haw hman lo maithei aw, kan lo hrilh leh dawn che nia, a ti zung zung a. Ka lo kal ve mai dawn, ka ti a. Lo kal lo mai rawh. I duh chuan naktuk lamah i lo kal zawk dawn nia, kan vai kan chhuah chuan inah tumah an awm dawn si lo va, a ti a, ka hnial lem lo. Ka nu leh pa te an chhuak a, chaw ka nei tawh bawk nen kawngka kal thain ka room lam ka pan a. Khumah chuan mu in ka phone ka khawih mai mai a, ka lo muhil a ni ngei ang, ka phone riah ka harh zawk. Ka phone screen ka en chuan ka nu lo ni. Bawihte, hei zanin chu kan lo haw hman loh hmel aw, a rawn ti a. Ka ni chu tha lo viau em ni? tiin ka lo zawt vat a. Aw, tha vak lo. Mahse i rilru lo ti hah lo la, a tha ve leh vat mai ang, kawng te kha kalh tha la, nang mai ni awm hreh em? a rawn ti a. Nula ka ni ve tawh a, mahse ka nu hi chuan naupang chi angin min la ngai tlat thin. Hreh lo ve, min lo ngaihtuah suh nu, chuan chanchin min rawn hrilh ve zel dawn nia aw. Awle, i hlauh chuan i u Muante kha bia la, a lo awmpui meng che, a tih hnu chuan phone kan dah a. Ka mut pawh chhuak tawh lo. Bathroom ah lutin ka zung a, khumah chuan let lehin ka thu mu vel mai mai. Ka mit ka chhing vang vang a. Kei hi fahrah ka ni. Ka nu leh pa te hian kumkua ka niin min adopt a, fa an neih theih loh vangin an fa ang chiahin min en. Kei pawhin min hringtu ka nu leh pa te ang chiahin ka ngai bawk. Ka nu leh pa te hi chhungkaw hung tak ve ve an ni a, an vai mai chuan min duatin min en hranna an nei lo. An chhungkaw mi ang tak takin min en vek a, kei pawhin mi hrang angin ka inhre ngai lo. Mahse ka chhungrilah hian kim lo eng emaw a awm tlat a. Ka tana mi pawimawh ber pakhat ka nun atanga a chhuah ni chiah khan ka chhungril hi a khua har a, khawlai ka chhuah te hian hmuh inringin ka zawng ru leh thin. Mahse thawm tak ngial pawh hriat tur a awm si lo. Kal ve lo mai rawh, Ka tap pur a, ka mittui luang chu min hruk sakin min thlem pah sup sup a. Ka mit chu ka meng a, ka mittui chu ka biangah luang thla nghal pap bawk. Khawiah ngei awm ka ti sep, ka ngai a ni. Ka lo let leh vat ang a ti a, mahse ni chu tun thlengin hmuh tur a la awm si lo. Nge nia a lo let ang a, ka awmnaah khan lo kalin min hmu si lo ka, a beidawng mai zawk ang tih te ka inzawt nawn fo thin. Kum 15 lai a liam tawh, nupui a nei tawng em tih te ka inzawt a, midang ta ni tur chuan ka phal ngang bawk si lo. Zing ka harh chuan ka lu rit bur mai. Nizan lamah khan ka hun kal tawh te ka ngaihtuah a, ka tap nasa bawk nen ka mit pawh a bui luk a. Min a hreawm lam lek lek chu a ni. Ei rawng ka bawl a, ka nu leh pa te chuan min la rawn be miah lo. An buai nih ringin ka be duh lem lo va. Chaw te ka ei kham a, ka nu ka call chuan a lo la vat. Enge chanchin ka ti nghal thawr a, hei a la chau ang reng a. Bawihte kan lo la haw hman lo aw. Nang pawh i duh chuan lo kal ve mai la, kan lo nghak dawn che nia, a ti a. Ka kal tur thu ka sawi ve nghal zat bawk. Damdawiin lama kal tur chuan ka insiam a, ka ni hi cancer a ni a, kan hriat chhuahna pawh a la rei lo. Mahse taksa chhe chak em em a, a kal mai dawn emaw tih chang lah kan ngah thin. Taxi in damdawiin lam chu ka pan a, ka thlen chuan ka ni room lam ka pan nghal vat. Room chhungah ka lut a, ka chhungte chuan lo awm nual tawh. Ka ni fanu Arintei chuan min hmuh rual chuan ka lam a rawn pan nghal rawk rawk. A ni pawh a lo tla ve dawk mai. Ka hmuh che chu ka veng hawk mai, a ti a. A mitah chuan a chauh zia ka hmuh sak thei. I chauh hmel lutuk a nia, i cher bawk si. Ni thum chauh kan la inhmu lova, chaw i ei ngai lo em ni? ka ti a. Za lo fe hian a nui a. Chawi chakna pawh ka nei lo, lo kal rawh, thutthlengah sawn thu ang, tiin min kai phei a. Ka pa chuan ka ni kut chu vuanin thil a hrilh sup sup reng. Ka ni chuan chhan pawh a chhang peih meuh lo. Thil ei tur zuk lei la, a Rintei chuan a ti a, ka bu nghat. Kan inzui chhuah dawn chuan ka pa lo ding ve nghal uaih. Kha pawisa i la rawh u, a ti sup. Keini pawh chuan sawi buai lovin kan la ve mai a, ei tur la tur chuan damdawiin atang chuan kan inzui chhuak a, hetah hian thu lawk ang tiin thutna lo awmah chuan kan thu a, a thaw chhuak hak. Eva, ka rilru ha em mai a ti hluai. Ka hrethiam lutuk, nem ka duh. Mahse engtia han tih tur nge ka hre bawk si lo. Ka nu hian ni telin a chau a, rei min dampui thei dawn lo tih ka hria. A tel lo chuan ka awm theih pawh ka ring lo, a ti hap a, a mittui a tling pam bawk. Arinte, chutiang zawin ngaihtuah suh. Nitei chu tha leh vat dawn alawm, ka ti ve ngawt. Aih, a tha thei tawh lo tih chu i hriat chian kha. Engvain nge hetiang natna i tawrh bik le? Nu fel tak a ni a, Pathian a ṭi em em bawk. Mi pawi sawi a hlau em em a, ani anga mi thain awm pawh ka ring tawh lo hial. Ka nu hi, ka nu hi ka innghahna tak meuh meuh a ni a, a tel lo chuan nun hman dan tur pawh ka ngaihtuah thiam lo. Min kalsan dawn anga ka ngaihtuah ringawt pawh hian a ngaihna ka hre lo thin tiin a tap chhuak ta hawk, ka lo kuah vat. Arintei nen hian kum khat chhuak kan ni a, kei aina thlain a upa thung. Mahse ka u lem lo. Amah pawn chu chu a duh zawk a ni. Kan inkawm ngaih em em a. Ka unau nu nih mai piah lamah ka thian tha ber a ni tel bawk. A sawi ang tak tak khan ka ni hi a fel a. A sawi ang tak tak khan ka ni hi ni fel leh zaidam em em mai a ni a. A fanu nen hian min en hranna a nei ngai lo hrim hrim. Hetiang natna a tuar ta mai hi tawrh thiam a har tak zet. Kawngkal te chuan min en hrek hrek a, mahse engah kan ngai lem lo. A ṭah zawh chuan a mittui te chu a hru hul thuak thuak a. Lo kal rawh, eitur chu ei tawh ila, an ril a lo ṭam tawh hlawm lutuk ang, a ti a. Restaurant lam pan chuan kan inzui a, eitur te chu kan pack tir a. An zawh chuan pawisa pe in damdawiin lam pan chuan kan inzui lut leh. Room chhung kan lut chu ka nu chuan kan thil ken lai te chu min lo laksak zung zung a. Tlai lamah chuan ka nu leh pa te nen kan haw a, ka pa pawh chu rilru hah ve hle tih hriat, ka nu pawh chu ti tho. Eirawng chu keiman ka lo bawl ang, lo chawl hahdam rih rawh u, ka ti a. Ka nu leh pa te pawh chuan min hnial lem lo. Awmpui pakhat kan nei ve a, a u nupui neihna avangin an khaw lamah a haw lai ni hlauh a. Kan chhungkaw member kan tam lo bawk nen thil harsa leh hahthlak em em tih tur a awm lo. Ka zawh hnu chuan ka room lamah lutin ka intifai a, thawmhnaw te hain ka room atang chuan ka chhuak leh vat. Chawi siam ka peih fel hnuah ka nu leh pa te room lam ka pan a, kawngka ka kik kharh kharh. Ka nu chuan rawn hawngin chawi ka peih thu ka hrilh hnuah choka lamah chuan ka let leh nghal vat a. Ka nu leh pa te pawh an rawn lang ve thuai. Ka pa chuan tawngtaina te hmangin kan ei zawm nghal a. Chaw kan ei lai chuan ka pa phone a ri a, ka lo laksak vat. An inbiak lai chuan ka nu nen ka pa chu kan lo en kar. Buinu, Mafeli tha vak lo ni awm a, kan kal nghal, kan kal nghal mai ngaih hmel, ka pa chuan a ti a. A aw atang chuan ka ni chu a tha lo hle tih hriat theih. Pa, ka lo kal ve dawn, tih pahin ka thutna atangin ka tho nghal tharh. Awle, han insiam la, kan kal nghal dawn nia, a ti a. Ka room ah tlan chho in ka inthlak sawk sawk a, ka chhuk leh meuh chuan ka pa te pawh an lo inpeih fel der tawh. Damdawiin kan thleng a, kan chhungte ho an lo awm thup mai. A rintein min rawn hmuh rualin min rawn kawh a, a tap nghal hlawp hlawp. Ka nu chuan a lo hnem ve mawlh mawlh. Rei fe kan awm hnuah doctor chu a lo chhuak a, kan kal hne kan kal hneih nghal vat a. Hun a nei tam tawh lo va, zanin hi deng em kan hre lo. Theihtawp kan chhuah dawn a, Pathian hnenah in lo tawngtai mawlh mawlh dawn nia, Doctor chuan a ti a. Ka pa chu a thaw chhuak hawk. Tih theih engmah awm tawh lo em ni? Ka pa chuan beidawng aw zet hian a'n ti leh hram a. Doctor pawh chuan hrethiam takin, A pawi ka ti hle mai, tih bak sawi theih a nei lo. A Rintei chu a tap hawm hawm a, ka lo kuah vat. Kan chhung dangte ho pawh chu an thu ngawi thap hlawm. Ka pa pawh chhuat bih chungin a thu ngawi vung vung a. Ka pa te hi unau pali an ni a. Ka pa hi a upa ber a ni. Ka ni hian unau zinga naupang ber a ni a, an duat viau mai. Nurse pakhat hi kan bulah lo dingin, Doctor in room chhunga in luh theih tur thu hrilh teuh, hrilh tur chuin min ti a, a ti a. Ka pa chu a tho chhuak ruai ruai a, keini pawh chuan ka pa chu kan zui ve nghal vat. Ka ni chu khumah chauh hmel zetin a lo mu bam a, a Rintei chuan pan hnai rawk rawkin ka ni chu a kuah a, a inhnit nghal hlawp hlawp. Nu, min kalsan suh aw, i tel lo chuan ka nung thei lovang, a ti a. Ka ni chuan theih leh thei lovin A fanu lu chu a kut che riak tawh chuan a chul a, midang chuan hnuk ulh teuhin kan lo en reng. Bawihte, ka kalsan dawn hleinem che, a ti tham chhalh a. A awah chuan a chauh tawh zia ka hre thei. Ka ni chuan a pasal chu a en a, a lamah kal hnai turin a hui zeuh bawk. Palala pawh chuan a pan hnai nghal vat. Kan fanu hi tha takin i enkawl ang tih ka hria. Ka tel lova in awm hunah pawh min ngaihna chang hre lo tur khawpin lo duat ang che aw, a ti a. A bekah mittui a luang thla ngei ngei bawk. Ka ni chu kan lamah a rawn hawi leh a. Ka u, ka fanu leh ka pasal hi lo ngaihven reng ang che u aw, ka hmangaih vek che u, a tih leh hnuah a mit a chhing a. A Rintei chu a tap hawm hawm. Ka ni chu nunna nei tawh lo tih hriat takin a fanuin a sawi vak vak pawn engtin mah a awm tawh lo. Engtin mah a awm tawh lo. One month later. Nu ka kal dawn nia aw, ka ti a. Awle, fimkhur la. Vawiin aṭain a Rintei pawh class a kal leh tawh dawn sia, ngaihsak hle rawh aw, a ti a. Awle, tiin in aṭang chuan ka chhuak a. Ka scooty chu khalh chhuakin a Rintei sawm tur chuan an in lamah ka tlan a. Ka ni thihna ka a la tuar em em a, damdawiinah kar khat lai a awm a, vawiina train class pawh a kal ve dawn chi a ni. Kar leh lawk hi exam a ni tawh a, engmah ba kan nei tawh lo bawk nen tha taka kan pass chuan hna kan hmu ve vat turah ka ngai. A Rintei chu pawnah a lo ding vang tawh, a hmel pawh hmuh nuam hle. I va hman hma ve ka tih chuan nui sangin min en a, nia ka harh hma lutuk a. A ti tha ve mai a, scooty ah chuan a rawn chuang a, kan tlan chhuak zui nghal zat. Kan tlan chhuak zui nghal zat. College kan thlen chuan scooty te chu park felin class lam kan pan a, chutih lai chuan min rawn au tun awm avang chuan ka hawi vat. Rindika chuan nui sangin kan lam a rawn pan a, Kha a Rintei chu i rawn kal ve thei tawh maw? I hmel pawh hmuh nuam khawp mai, a ti a. Nia hei, ka rawn kal ve chu nia, exam te hnai tawh bawk, exam te hnai tawh bawk sia, fail ka duh bik si lo va. Nui sang chuin Arintei pawh chuan a lo ti let ve vat a. A pawi ka tihpui khawp mai che, ka lo kal ve thei bawk si lo va, nuam lo tih hmel zet chuan a ti a. A pawi hleinem, damdawiinah te min rawn kan a, ka lawm lutuk zawk, Arintei pawh chuan a lo ti a. Kan subject lak a inang a, class lam pan chuan kan inzui hlawm a. Rintika hian Arintei hi duh a, a ti lang ve fo. Arintei pawh hian a hnar bik lo tih ka hria. Mahse ka ni natna vel avang khan a la chhang lo thung. An inhmeh bawk si. Rintika lah mi fel tak a ni bawk nen, Arintei tan hian ka duhpui viau mai. Class kan ban dawn meuh chuan ka zui hnawk thei. Ka mut a chhuak lutuk ringawt. Pawn lam pana kan kal lai te chuan ka ham leh bai bai thin a. Arintei chuan min nuih kar kar a. Enge min nuih reng a? ka ti a. Nizan khan muhil hma rawh ka ti reng che sia, enge ka thusawi awi duh loh vel. Hei kei te chu ka muhil hma ka mut pawh chhuah miah loh hi a ti a, ka lo ner nang. Class i kal thei tawh dawn tih ka hriat khan ka phur lutuk a, ka muhil thei lo lawm, ka lo ti ve hlak. Chu, ka tel lo chuan nuam i ti thei meuh na nge? a ti a. Umm, a ninawm thin zia chu aw, ka ti a. Gate atanga kan chhuak chiah tih chuan ka mihring hmuh avang chuan ka mood off sa chu a off belh ni mai hian ka hria. Ka tum deuh hmak. A Rintei leh Rindika chuan an hei loh nasa, min nuih ru kar kar. I haw dawn chuan ka lo thlah dawn che mi? Hruaizela chuan a ti a. Ai, a ngai lo hei, ka haw thei lawm, scooty ka keng a, ka lo ti vat. A nih chu mawle, mahse thil ei hmasa ila, i rilte a ṭam tawh ang, a la ti leh ṭal. Ka va han ning tak. A Rintei nen haw rual kan ngai a, ka hman ka ring lo, ka ti leh. Ka treat ang chu, lo kal ru, a la ti leh hram a nih chu. Hepa engtia tih chi nge nih pawh ka hre tawh lo. Hnial tuma ka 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 an lai chuan hnung lam atangin a Rintei hian min lo kheuh zeuh. Ka ril tram tawh lawm, min treat min treat dawn chuan hnial suh. Ka tram chhawl tep a ni aw, a rawn ti ru ser ser. Ka ngei lutuk chu ka melh nghek. A tawng ring bawk nen a tawng ri chu Hruaizela pawhin a hre vek. Lo kal ro, Hruaizela chuan a ti a, a kal nghal vut. Hnial theih ni tawh hek lo, phur lo deuh chuan ka zui a. Hruaizela ai mah chuan a Rintei chu ka ngei fe zawk. Thil ei tur te chu chah a, engmah pawh ka sawi tawh lo, ka thu ngawi reng ringawt. A Rintei leh Hruaizela chu an inbe mawlh mawlh a, a khat tawkin Rintika a lo tawng ve zeuh zeuh bawk. Thil te chu kan ei a, kan ei zawh chuan restaurant atanga inzui chhuakin motor lam kan pan a. Ka lawm lutuk a ni aw, a Rintei chuan a ti a. Ka lawm zawk, ka bulah thil ei in duh a, kan kal phawt ange, hnathawh tur ka la nei a, a ti a. Kal vat vat se ka ti tak zet. Hruaizela chhungte leh ka chhungte hi an inpawh em em a, kan inah pawh a rawn leng lut ngun viau. Amah hi a hmelchhe hran lo va. A paliana hmeichhe tam takin an duh bawk. Mahse min hip thlawt lo. Min duh thu pawh hmaichhanah min hrilh tawh. Engtin mah ka chhang lo. Kan ina a lo len te hian thil eng emaw hi min rawn ken thin a, lak loh chi ni ngai si lo. Dik tak chuan amah tawp hi ka hne ngawih ngawih. Min hmu turin a rawn kal reng thin a, ka tan nin awm khawpin a awm ti ila ka sawi sual lo vang. Naktuk hi kan in exam a ni tawh a, ka huphurh tak zet. Lehkha ka zir nasa em em a, ka chhungte pawn ka tana tha tur ei tur chi hrang hrang min lei a, ka lawm tak zet a ni. A Rintei pawh chang hle. Keiai lehkha a thiam thei zawk deuh bawk a, ani chu pass tur chiang sa ka dah tawp. Mawngkham ur chuin ka thutna atang chuan ka tho chhuak a, sana ken chuan dar khat a lo ri va tawh. Ken nawn zo tawh bawk a tiin ka lehkhabu chu dah thain bathroom lamah intifai turin ka lut a, ka zawh chuan chhuakin khum lam ka pan nghal. Exam hall a ka thut lai chuan ka tawngtai mawlh mawlh a, ka thi awrh lai chu khawih zeuhin ka thaw chhuak hak. Question paper ka hmu chiah chu ka lawm ngei mai. Ka thiam deuh vek a rawn chhuak a, ka chhang nghal zung zung. Ka zawh chuan ka thaw veng hawk thei. Vawiin exam chu ka ti tha tawkhat viau chuan ka inhria a, ka fail bikin ka ring lo. Arintei nen chuan haw lamah kan chhan dan te kan inhrilh a. Ani pawh a ti chhe bik lo va ni awm a, kan lawm dun viau. Pakhat chhung meuh chawn miah lova lehkha kan zir zawh hnu chuan Exam pawh kan zo ve ta hram e. Ka ti chhe hran lo bawk a, pass ka inring ru hle. Exam zawh lawm nan Arintei nen len chhuah kan tum a. Rindika pawh a lo tel ve dawn bawk. Rindika leh Arintei pawh an ni ve tawh a, ka lawmpui tak zet. Rindika lah chuan a duat bawk sia, bialpa neih ve mai te min ti chak rum rum hial. Kan pathum chuan kan inzui kual det det a, Rindika car a ni a, kan hlim tlang bawk a kan hun hman dan chu nuam kan ti tak zet. In ka thlen chuan ka chau hnap thei. Bawihte, vawiin kalna te nge an? ka nu chuan a ti a. A nuam lutuk ringawt, mahse ka chau ve deuh. Kan kal kual nasa lutuk a, ka ti a. Han mu hahdam rawh, engmah tih tur awm chuang lo va, chawi dawnah ka rawn ko dawn che nia, a tih chuan ka hnial lem lo. Ka chau em a, mut hahdam rih ka duh. Ka room lamah ka chho zui nghal a, ka pa erawh a lo la haw lo thung. Ka thawmhnaw te thlakin khumah ka mu nghal thlawp a, ka nu min kohna avang chuan ka harh zawk. Banga sana intar ka en chuan a lo hma tawh lo hle. Khum atang chuan tho chhuakin inhnuai lamah ka chhuk thla a, kitchen ah ka lut tlang nghal zat. Chawi an lo peih vek tawh hi lo nia. Bawihte, zaninah hruai zel a lo leng dawn a nia. Biak che duh nih ka ring, ka pa chuan kan chawi laiin a lo ti sup a. Ka peih lo ngei mai, ka chawi pawh ti tui lo vek. Chaw kan ei kam a, engmah ka tihpui ve lo bawk nen thleng sil chu ka tum a, Mami'n a phal loh viau na a, ka sil lui ta tho. Lo va hahchawl rawh i chau ang, ka ti tlat a, ani pawh chu kalsawn ve mai. Mami hi kei aiin kum khatin a upa a, a lo awm tirh khan ka u a, mahse duh tlat lo vangin a hming pangaiin ka ko ve ta nge nge kha a nia. Kan inrual thawkhat bawk nen kan inkawm ngaih khawp mai. Thil chi hrang hrang ka hrilh thin a, ani pawn min hrilh ve nasa thin. Hruai zela kan inziah hrih a, min la fiam ang zuk zuk zui. Ka nu leh pa te chu sitting room ah chanchin thar an lo en a, an bulah chuan ka thu thla ve nghal zat. Rei lo te ah door bell chu a rawn ri a, Mami chu tho chhuak thuaiin kawngka chu a va hawng a, Hruaizela nen an rawn inzui phei, ka bulah taka la rawn thu zui. Kha Hruaizela chu i va fel ve, tunlai hna lami buai em? ka pa chuan a lo ti a, ka buai loh lai tak zawk tiin Hruaizela pawh chuan a lo chhang ve mai e. Thingpui te in ang u hmiang ka pa in a tih chuan Mami thawh a tum a, mahse ka lo thawh khalh vat. Keiman ka lo lum ang, tikhan lo thu mai mai zawk rawh ka ti vat. Kitchen lamah ka kal nghal nal nal. Thingpui ka lum zawh chuan nuvah thli chhuakin tray chuan ka chawi a, ka pa te chu thingpui ka pek hnuah ka thutnaah chuan ka thu thla ve leh a. Hruaizela leh ka nu leh pa te chu an titi siam siam a, hna lam an sawi deuh ber. Kan va mu nge, Hruaizel nang chu la leng reng rawh aw. Kha Bawihtei ten la men kha, keini zawng kan upa ve tawh sia, zan men kan thei tawh vak lo, a ti a. Hruaizela pawh chuan hrethiam takin a lo mang tha vat a. Chu mi chhung chuan Mami nen chuan kan in en a, kan mitmeiin kan inbia ni zawk mah ang chu. A room lamah a kal daih ang tih nia ka hlauh ni. In result chu engtikah nge chhuah dawn? Ka nu leh pa te room lama an luh fel deuh chiah tihah chuan Hruaizela chuan a lo ti a, Thla thar tir a niang, ka lo ti tha ve mai a. Anih chu mawle, i pass loh chuan hna dil tur ka hria nia. Thla liah interview tur a nia, i pass loh chuan i interview ve dawn nia, hna tha tak a ni. Hna tha deuh a nia, a tih chuan tlemin ka bengkhawn ve deuh, nula te kan ni ve tawh a. Ka zirlai te ka pass ve hlauh a nih chuan hna zawn nghal kha ka tum dan hrim hrim a ni. Eng hna nge ka ti sep, secretary nia CNN company ah a tih chuan ka meng phawk vak. An ni te chu Mizoram ah mai ni lo, India ram company lian leh lar tak an ni a, hnathawktu tur te pawh an thlang uluk viau thin. A, chutiangah chuan ka tlin pawh ka ring lo ka ti a, i ti chhin dawn alawm, i lo tling ve mial maithei sin. Bakah inzirna zel tho va nia, tling lo pawh ni la. A tih takah chuan tha ka ti riau a. Ni e, tling lo pawh ni la, ka inzirna zel tur tho va nia, tih ve chhin hrim hrim kha pawina ka hre lo. Umm, anih chuan ka ti ve chhin hrim hrim ang, ka ti a. Rei lo te len hnuah haw rawt a, kawngka thleng ka thlah, lawmthu ka sawi luam bawk. Eva, ka rilru chu i hre tho vang a, Ka duh lutuk che tih pawh khawngin min chhang ve tawh la. A tih chuan chhan ngaihna tak pawh ka hre lo. Amah chu ka en reng a, beisei nei zetin min en let ve ran bawk. Sawi tur ngaihtuahin ka chil ka lem kawlh a, ani hi ka bialpa ni tur anga ka ngaihtuah ringawt pawh hian a ni thei hian ka hre ngang lo. Aa, bialpa neih ka la duh rih lo ka ti ta ringawt, a thaw chhuak deuh hawk a. Ok, ka hrethiam e. Mahse ka nghak reng che ni tih theihnghilh lo la, a tih leh chuan sawi mai tur ka hre lo, min mang tha hnuah a kalsawn a. Mami pawh mu tawh ni ngei ang, hmuh tur a awm tawh lo. Khumah chuan muin Hruaizela thusawi te kha ka ngaihtuah let a, hrehawm ka ti. Hruaizela lo mipa dang pawn vawi tam tak min bem thin. Mahse ka chhang ngai lo. An ni pawn thawm an rawn nei tawh ngai lo. Mahse Hruaizela hi chu a beidawng thei lo ang berin ka hria. Vawi tam tak min duh thu hmaichhanah min hrilh thin a, ka chhang ngai lo. Ka duh lo a ni tih ani pawh hian a hrethiam ve tawh maiin ka ring a nia. Zanin ang kha vawi khat mah chhanna pe turin min ti ngai lo va, ngaihzawng vawi khat mah ka la nei lo va, ka thinlung hian nghah a neih tlat avang a ni mahna. Ani kha nih loh chuan tu mipa dang mah hnaih ka tum lo. Kan result pawh a chhuak ve ta ngei e. Vanneih thlak takin ka pass ve hlauh, first a ni a, ka chhungte pawh an lawm hle. Rindika leh Arintei te pawh first ah ve tho an pass a, kan lawm tlang tak zet. Rindika chuan an chhungkaw sumdawnna lam khawih a tum a, fapa mal a ni bawk nen an hausa a, a ngaihtuah awm loh. Arintei ve thung chu a naupan lai atanga ni a tum ber, nursing a ti dawn a, kei pawh hma atanga ka lo intintuah ve deuh interview kha ka tum bawk. Interview tur chuan ka inpuahchah ve nasa hle. Smart takin ka inchei duh vangin thawmhnaw thar te ka lei a, vawiinah ka interview tawh dawn a, ka hup phur a, ka zam bawk. In atanga ka chhuah hma chuan ka nu leh pa ten duhsakna min hlan a, ka interview na tur hmun ka thleng. Building lian tak chhawng riat lai sang a ni a, a chhungah chuan lutin interview an neihna hmun tur chu ka zawt a, min hrilhna hmun lam pan chuan ka kal nghal a. Interview tum pawn lo tam khawp mai, mi za chuang lai kan ni. Ka tlin ka ring vak lo. Mahse tih ve chhin hrim hrim ka duh. Thutna awl ah chuan thu in ka hming an lam hun tur chu ka lo nghak ve ran a. Ka kut te chu ka tuai ka tuai ringawt. Ka tha khur ru dar dar in ka hria. Eva Lalhmingmawi hming lam tuina tih chuan ka ding vat. Room chhunga ka luh hma chuan ka thaw chhuak hawk phawt a. Interview kan zawh chuan building atangin ka chhuak nghal vang vang. Ka ti tha ve viau chuan ka hria. Kar leh lamah result a chhuak dawn a, ka tlin erawh ka inring lem lo, an duh khirh hmel em mai. In ka thleng a, ka nu chuan min lo be vat. Ka tlin pawh ka ring lo, deal ve dang an tam em a, chu lovah an duh khirh hmel lutuk, ka ti a. I tlin lo pawhin a pawi miah lo ania, hna dang i hmu em em ang, ka nu chuan a lo ti vat. Ka pa lo haw a, ka tih that leh that loh bawk chu min lo zawt leh. Ka nu ka chhan ang chiah khan ka chhang a, ani pawh chuan min tawng thlamuan thiam hle. Vawiin hi an sawi danah khan result chhuah ni tur a ni a, ka tlin ka rin vak lo vangin result en tumna pawh ka nei lem lo. Khumah ka mu a, ka muhil tep tih chuan ka phone a rawn ri a, ning zetin ka phone chu ka ban. Number hlang a nih vang chuan lak loh mai ka tum a. Mahse thil pawimawh nih takin tih thuah ka la ta zawk a, Hello, ka ti sep. An tawng ka hre thei lo, an call sual nih ringin dah leh mai ka tum a. Mahse thawm a rawn awm leh tak avang chuan ka beng zawnah chuan ka dah leh a. Miss Eva Lalhmingmawi i ni em aw? Lehlam ami chuan polite tak hian a rawn ti a. Aw ni e, ka lo ti vat. I hna dil ah khan i tling a, naktuk rain hna i rawn zawm thei ngem tih kan hre duh a. A rawn ti ta mai. Ka tawng i hre thei em? Lehlam ami chuan a rawn ti leh. Aw, ka hria e, ka ti bah nak. Naktuk atang chuan i rawn zawm thei ang tiraw? A rawn ti leh a. Aw thei e, ka lawm lutuk aw, ka ti a. Kan inbiakna kan tih tawp hnu chuan khumah ka leng vak vak. Ka nu leh pa te an la mut ka rin loh vangin inhnuai lamah ka tlan thla a. Sitting room ah TV in lo la en mek. Nu pa, ka tling, ka tling a nia, tiin ka nu leh pa te chu ka kuah chung chung a. Eng thil mawi sawi, ka nu chuan a lo ti a. Ka hna dil ah khan ka tling a nih chu ka lawm lutuk, ka ti leh a. A van lawmawm ve aw, ka nu pawh chuan a lo ti ve hluai a. Khumah chuan muiin ka nui leh ver ver thin. Ka helh hawlh a, ka muhil mai thei lo. Naktuka ka kawr hak tur te chu enin khum atang chuan ka tho chhuak leh a, hak mai theih turin ka dah chhuak lawk sa thlap. Tunah chuan nu leh pa te chawm hlawm ka ni tawh dawn lo va, a nuam tak zet. Rethei tia sawi tur kan ni lo. Ka naupan lai tang tawh khan ka thil duh piang chu ka nei thei zel thin bawk. Hna hi thawk lo pawh ni la, ka nu leh pa te hian engtin mah min ti hauh lo vang. Mahse nu leh pa te tawh chhuah ringa nun reng chu ka tum hauh lo. Tunah chuan ka duhthusam ang ngeiin hna ka nei ve tawh dawn chu nia. Ka mumang te pawh a ang rum rum zawk hial. Ka muthilh meuh chuan zing dar thum a ri thuak tawh. Le, tikhan a zan khatna chu kan zo va. Enge an hmel in tih a ngaihnawm in ti dawn em? Chuan in hriat tur chu happy ending a ni dawn tih kha aw. Happy ending a ni lovang tih kha in hlau thin bawk sia. A changtu nu leh a changtu pa te hian inhmuh har dawn lo a nia. An lo innghak char char a, engtin nge an intawn, engtin nge an lo innghah dan chiah. Rei lo te ah kan hre vat dawn nia.